ni hi RCG nga chuan kan chen na leina hnai berania kan solar system lai mu berni bokin atom chakna tharui atanga chutin second khatleka chakna tharui hi makta duai chuang ape chuak reng bokane ni atanga mel makta duai tam taka hla a om kan ne wang hian chakna tharui pe chuak tura apuak vel hi kan mu phalowa khovela atharui ron thleng hi chu ave lek chau ani to tinane ni hi omlo ta se engtin nge kanom ta kangle ni hi kan khovela hian alet nuai tel fe in alianin richoka kumtluk le ding on li chuanga upani to tura ngai ni in kumtluk le ding on nga le chan vevel chu lahman chhun zom thei tura ngai ani bokane ahun top lam chu thlengin ni hi thim ta se chuan a thim atanga minute riat le chan vevela chia kan thre thei dona hei hi achan chu engkal chak zong atanga chutin leya ni eng ron thlen hun chung ane ni bera om to lo wangin kan le chuan hipna wanga ni hel tur nei to lovin van thengrenga angilina thlok to dona khoila mange kaldon tile azin kong tur chu hriat ani lawane ni bera om to lo chuan athim hle don ti chu hriat sania zan lamhang mek khovel chan ve chuan atiran threnga lo mai theya ma se zan hi atop thei to don lo tinane RCG thren khat chau chu kan khovel en tu tur hani to dona mihringin kolphetha kan siam chop mangin khovel hi chu engemo chen la engma se adai to lo hnuwa chuan khovel hi athim mup mai to dona ne nizunga tanga chosiam thrin thlain chon siam thei to don lova cholama harsatna athleng na sa hle don bokane ma se oxygen ro chu kumsang khat vel dai tur khovela hian alom don awangin ni thim rual hian mihring te hi kan mang ngal thut don ti nai ro ani lem lo thungane buaina lian ber ture ro chu khovel hi avot hle ringot mai don khovelin lumna ahmu na ber ni om to lo chuan khovel pum hi avot ngal roi mai dona kar khat chung lekin khovel vozong hi digribial borvel ani ngal don ane kolphetha le inti lumna tur kan nei that dan ngai to in thlani thum borvel chu ala boithak vak lo mai theye ma se kum khat avei meu chuan helei pon lam hi chu dam chhuwa ngai na omlo khopin avot to dona le hnuai thuk theyang bera lu chu dam chhuwa theina rem chang om chhun ani to dona chumai ba ka chuan le chhunga sa ron in vor chuana tlang kang hnai om te chuan he tlang kang lumna hi an chim thei dona chulai chu omna ta na duamber ani don bokane le chunga hian kan lu tani poin alum na chim phature ro chuan lu thuk angai viau don tinania he khovel hi kan chhuwa san ani ngot lo chuan dam chhuwa ngai na om don lowane chutianga khowota chuan tuifin riat zongjong po hi an khang vek don tinania ma se tui khang hian tuifin riat pon lang melenge mozat chau a o thung don ani athuk lai tuite chu khang lovin an la om zel dona kan lei chung sa wangin kumtluk le ding on tel chu khang lo hian anom thei tura ngai ni in mariana trends te hi khang ve lo tura ngai ani bokane nia thima tanga kum khat chungin mihring le nung chatam zo khi chu kan thi ngal vek don tinania ma se thil nung then khat tuipui thuk lai mariana trends cha omte ro chuan ni thim ti borvel hi chu an tur vak don lo thunga achan chu ni tel lo hian an nung thei tlata tui hi akhang ani ngot lo chuan an nun chun zom zel don bokane chuti mek lai chuan kan khovel pan big po nei lova van thengrenga thlok hian ni dang tongin hel tura anin hip theiani chuan ni awang hian vurte an tuiral lenga thil nungla omte chu khovel lualum tu ani chun zom don ta ne evolution theory atanga ngai tua chuan nungcha hi tuna kan la hriat ngai lo chi hrang te po lo chuak thei ania amai ro chu mihring te ro hi chu ni thim hnu hi chuan kan khovela hian kan kire ro arinom to lo hle kan sul hnu te ro chu engemo chen la om tura ngai ane heti lai hian kan le hian ni hel ba ka ama ina lo vir ve boka equatora darkar khata mel sang khatvela chakin avir chakdan hi chimle mar to pa ero amuang thunga
khovel vir hi top ta thut ta se engtin nge kanom le ta kang voile khata khovel vir hi ading thutani chuan leya nget lo zong hi chu darkar khata mel sang khat bor vela chakin kanin the dor don tinania chaktaka lir theyat-lana a break ra thu tang hi ani don tinani khovel thli thotoa lana bera chin chia chu darkar khata mel zanhi somli pariata chakania chuaya alet li vela chakin min vor don tinania tlak na ta ol du viau mai thene chu chakna wangvek chuan tsunami chu mun hrang-hranga aronin siam don boka khovel chimle marto pa hian hipna ana sata wangin tuifin riat tuite chuan chimle martop lam an pandona kan riat thin tuifin riat pasari te chu pahnia anin thren hlok to donani marlama tuifin riat tom hian Canada le Europe khomol pui mun tamjok baka Russia te chu achim pil turangai nia chimlama Argentina Chile le New Zealand te chu tui hnuaya anom ve don bokane hetila hian khovel kirlai Equatora ero chuan tuina chim chin thina khomwal aron langve to thung donani tuifin riat tin son ringot po hi mihring tan chuan mangna tham ani dona ladam chuak kanomani poin nun chu a ol samwak lo mai thei siglesa kanthria dan hi adang lamvek to dona drama tlana sain nung tura mamo zong mai chu a harsa vek to don boka nungcha po atam jok thimangin alabang te chu mangmai hlau om ani vek to donani khovel vir hi to pani chuan khovel chanveya tharuk chung chu chhun ani dona khovel chanveya chutianga reibok chu zan ani ve don bokane hetiang din hmuna hi chuan lo nei chu ti dan thar kan hmu chuwa kani ngot lo chuan thil thei ani don lova fur ni pui thlasik kan thria dan adang lam hle don bokane kan khovelin avirawanga magnetic field ta nei chu om to don lova hei hi chimle mar kan thria thana poimo takani baka ni zungzam hlau om taklaka min veng tu hani tel boka chung ni atanga local te chuan magnetic field ta bo chuan ozone hi ron ti chiain ni zung hlau om chu khovelin kan dong don ta a hei hian leya chiang nungcha zong chu achimi vekin arinom bokane kan lei chu thale ram ruak sikei sen angmai hani don ta tinane kan lei ver hi khovelom tiratanga chutin amuang to nin mithiam te chuan an ngaya top ture ro chuan kumtluk le dingon nga vel angai don thunga chutiang kandam thlengte ni chuan heng chian na kan soite hi chu kan pum pel don hau lowane miring hi thok le khata khovel atang hian bo ta top maila engtin nge khovel hi om ve thungang miring hian khovela hian kuthak na kan nga a khovel hi chu kanom lo tira chuan a cheve viau don nina langane kolphetha mang eng kan chit hi mihring chena chuan man deuh vek kanitawa zanti eng tu pakhatane ayan kol tu mihring kanom to miau lo chuan zan chu tunaya kan thriat dan ai hian a thim dai jok dona nuclear power plant te an ke chianga chain reaction in siamin nuclear zungzam chuan khovel mun hrang atuam dona nung chatam tak an thi pha nge in harinom ma se heng mun te hi ramruwa kero ani don lo Chernobyl a thil thlenga tangkhan soita ila radioactive zungzam chu la omreng ma se nim le thlai te an tro le toa nungcha chuan chena tan an hmang to bokane mihring kutchuak abikin thira siam te chu enkol tu anom to lo wangin an tuyekin an troi chezawanga kumzate la liam hnuwa chuan mu turom lovin an boral bokin arinom lunga kan siam te ro chu mu thein reitak om don thunga giza pyramid te hi Paris Eiffel Tower te ai chuan dingrai dai jok tura ngayane tui kan khuana te clear car kan siam chop te le khopui kan din te po hi zoi ya chiat zel dona wangin tuna in tui chim chin chu khomwal mun hranga asang hret don boka thalera khopui kan din te chu thaler hian aron hlia khu vek to don bok Mexico le US California state te chu thaleram ruak nitura ngayane mihring kanom tak lova chuan khuarel chu thunei tu ber hani to dona mihring sul hnu te chu nim le thingin aron hlia khuanga nung chadang anpung na saviau bokang thlai kan chin thin te hi mania ron tro ani to dona wangin anlan dan chu danglam hle tura ngayane
khovel ti bal tu ber mi hring kan om tak lova chuan boruak po thiang hlimin siklesa amu mal to bokanga heti la hian troi theilo kan hnu chiate ro chuan khovel hi alati bal chhun zom zel don thungane mi hring te hi khovel ta na natna hrik kan ni na chin hioma khovel walum tura siam kan ni rualin achhunga mi tel lo hian kanom theilova kan nun na ta na kan man atulane khovel ero kan tel lo hian alo om thei hle zok ka lo ne